long KHAWPUI ZUN PHURTU bung li na ulu te nga ngai lo ta sa boka ka chen te pani chuan homa a coffee in an rota kan nial lem lo kan biak in atanga hlawak lo coffee dor te a chuan kan lu ta shilong nuam ka ti chan pakhat chu ei tur neu hi tama ato vak lom si lowa ma se e rengara la chuan poisa hek ve du viau atlom si tui si kan tia kan leya ato pa chuan kan loin mangle teu thin ulian sang te chan chin soi zui to lovin voin kan in khom bo rok te kan soi hoa thu an war thiam bok sia pusang zola thu soi that thu po ha hi pinan soya rot pui chuan anu pui kha mel thasi an fanula chuti bok ushiat pui ani lea pusang zola chelo bok si kan hu lo china an fa te dang po an chelo thawang mole anwam do ne chung ko chelo deuh ni chu ati zuya chuta an la fel chung ko zui anu ni na lo ti ve zat boka chuti taka an faka wang chuan ushiat pui kher mai ro ka lo ti fiam thu a ka wang viau nain ruat pui chuan thu tak deuh hian nu pui nei lawang a lo ti khawa anu ni pon a lo hre thiam aniang anun hian ma son hle to ma se khu har ruk na tam takala nei ti hi hriat ngoi lo ma lo ti ve a engemaw tak hriat an ne ka hriat awangin ka lo enrol ve wata a bial luina boral san to tro ka ti chuan i lo hre ve lo ruat pui na ti a hre chiang vak lo in hre chiang em ka lo ti wata ka zo thre to bik lo ka hre chiang chak ve em ani anu ni zok chuan ka uten en hian anin hre tha ve a kumnga liam ta khan brain tumor wangin a bial luina boral san alom a bial lu ti lema anu pui hole ni to zok mang chu in nei thu thlung turin palai te pon in berem vek to a ma se ani nei ni ya takabial lu chu boral hati chu kalo na ve ngal vong mai ushiat puya ka khongai na chu zual sau bok oi ka khongai lu tuk ka ti chuak rengota anu ni chuan ura rai kha chu mel thalu tu ka sin mei chhar wang tak zang khai wa mai hi nia then khat chuan azia ti cheng le over deuh khan ngai theilo thina ase ke chuan ama ti ama tu ka ti ve tlat ka hre chiang vak lo nain ka hriat ve china chuan mei chengai na tom takani a huai sena a tor chela a du mem bok a ti le du a kamit te lo nai kwar mai lo mole u hriat pui hen malam pan thei tal se ka lo ti thin hetianga to patan chuan a wiom lu tuka tin ruat pui na lo soi ve le thunga anu ni chuan ura rai mi zia ka ngai tua u hriat pui hi hlim se duang ma se tel lo hlim tur chuan a phal ka ring lo ve top ama chu hre veula ushet pui bian lu ni chu mak pointi mai thei mi ze in ep lu tuk hin nia ma sen in me em tho bok sia abora sar hu lai phe ka chon mi te laina tan hloa ushet pui po hi mi te tong china wanga ron tha chuak len tia lo ma ti deu du a kan thu soina zir boka thina chungchang kan zel din zui chiama ke tak phei chu ka tong ve mang to lo ushet pui ringot ka ngai tua ka khongai ni mi pa te phei chon torna hi lan chu ati ran hre sia mei chia tianga tap chuak ve chin ni bok si lo ushet pui chuan ru kina tur na sakhopang ka ho nu thleng po chuan ka ngai tu zuya ka tha ti zoi veka lusun viang mai hian ka lo oma thina ka huat na zual hle bok thina chuan mi pahni in mai tak tak te pot thena malam hun ngai tu in du thu no sam ve na sadon si kha ngan du thu sam te kha thina nun rong chuan a vuak the sak veka ni om si a elam kong zong taka ngai tu chuan thina hi chatuan nu na kai lo na ni thobok si a mishing te hi chu nung tura duan thi tura nung vul tura duan chuai tura vul mai kan lo ni hi kar thar kan chuang ka ya kan project po kan submit to a kan in buat saina ai thada in presentation po ka pe vein ka ria karinai takin ka zam lo namdang ma chuan ka za puyam vak bik lovin ka ria ka teammate te point min fak ve luama anti tak tange ti tak lo chu ka shelo nain manin ring tong na min nei beltir sota ale peka omle ni point a ya tha in kan ti thei to nge in ka ring din ale valte tenen po kanin kom ngei pha leya class a po kan thu ho ve thlap to mai ngal deuh min chain ching thara ka tong dan an zir ngot te chu ka huat to ka tling em ema ke pon classroom chungan mobile games khel ka khak ve ngam to achangin an zoma achangin min parata chutiang reng chon hun kan mangani ber uru tipo tunla chu ain khung ve chota a class kal ti lo chu chuak ngai mang lawa pinan chunga zu ina ziela zuboka mu shom ti thin veng mai la ka soi sel ngai lo ka mu lo der top thin anu nania chele thashe ruala ni to boka ke aina upadai zok boka ka lo zil ve ngot santur ka shelawa ma se zantinero atan ka tong tai thin thung
zan kha chu zu in line uhlu te lo lu thu ta kong ka kickbox si lo kaloin da fel man lawa kalo hlau thon viau line uru ti chu awm dan pa ngai rengin oma arui hran lo boka pa ngai takin uhlu te chu lo chona uhlu te point makti mela pu chuang lo sampo na manaron di le a ala zui nga zata achuak le mai done mokati line ka khuma chona ron thuwa naktuk chu kan rolin local vela ati te ngota khoya mo khati chuan o biakina ati vele maya ke trip in khom chu kan khom dona kalo ti thave maya kan rolin ati kher chu ka hre thiam lo tumdanga po kan kal rol fowa chu tiang tur chuan kalo ngai vele top maya kal rol pui tur dang inayam ni katilea ulian sangan milo lam dona kan rolin local vela ka ti ni chu chiang fek fok hena tia anui varvar boka ulian sanga hi ti tro hum reng maya kati phur chaklet peka ka tha thuil pe lawe a kati chuan zat mel deuh hen anui har hara ka ten reuh top min han beng deuh thlopa oi enge a ho e eng kan ti don po ni hlei lo te ti vela ani ngai zong tak tak aniang chuti ni lo se an khom tur lo lam chan tur ka hrelawa bial pa in pe zo takani melani uhlu te hon hu chuan ke main kanuia fin mel deuhin bol anuam don rewin ka hria ulian sang anen enge motita se soiphur pui chuan engkim ka hre thei vek karinga restaurant chol duna asam thura tuai mam sakte nen lamin thil theinia thu ho te po a soipui thiam riau a lo info tamai se min thil le vek maya ka ngai tu zong chuan kanui haka urutin min lo ngai sak lo hlap mai ulian sang mai chuan ngai sang ve emema ka mu niam pha vekin ka hria uhlu te mi pakop tok lek chu ka da sang lo viawani ke poi engte wal ni lo hian midang kate a min te ve ta se ka tling zo bi kom top silo ka mi hring zia hi lo chuak le thina in siam that ka ngai ve tho mai ke tripin khom chu ke in ka kala uhlu te te bulak kal chu ol sam viaw ma se ka du baulo an panin hun rem chang nei se ka du pui zo ka ni anom dun dan tur ka ngai tu a kan nui le ri thina ka musit thadu lo viaw ni ange ka nuin ti zatlet zel biagna chon ka thian tenen kan in kop vele maya u hriat pui po ka mule ta midang bula nui mel te chu lem riau hian ka hria ka lainat ngoi ni ulian sanga thu soi ni a christian rin na le sa kho van him chung chang toy fel takin a soya a soi ngai nomin a soi thiam boka a fia boxi lo khlak ka ti khop mai chuti rol chuan uhlu te bial pangin ka ngai tu zela kanuya zale thu thin voi khat phei chu ama en reng chu kanui lai pulpit atang min ron muin ka hria rang deuin ka chip wata kanui thangam to lo in khom ban vele zunin lam kan pan nga la ka zun chuak kain sum na rei to lutuk ka zung zo ka chuak che chu zunin kota ulian sanga lo ding renga min hnung chon zonga ding in phone a met mol mola pe hel tu ma dim te ka kal chu cross lu alo ti khawa kamit ka ching sok mai phone a khoi renge moti line engting emo ka thoma lo hriat chu le ka hoile dong ye katlan siang ti ka ngai to lai mek chuan ka dara ron vuana in ngai to non mi lawin katlan sengal von mai eng bernge ka ngai to po ka hrelo athu soila khan ka nui sia min hau ka hlau ba ka ama hi ka tri ruria wani ka thian ten mi lo mu rol chen enga tinge thosi iu mem ni tin mi lo fiama ka thina phuna sa ka lo tlan ha bok nen ka tho huama min lo hosan ka hlawa ka ti zui da ya an ngai to zui lo hlau chu lom bom viau ulian sanga po biagin bathlara lom vele to a minon mele zau thin ti ka hria kamit sirin ka muthei uhlu te tenen anom ho le wang to a ka mu reng pe lo wangin howat ka du ka thian te pani chu ka mang tha zunga ka ho san ta daya in khom ban vele hian kan ho ngal mai thei lo thina biagin bathlara ding hoin kan ti le chiam thin midang te pon ni ve tho in khom ban vele ho ngal hi chu kan timang lo tlang ani ma se hei takhian member te in potlan na asiam ka tilo thailo mizoram te angin activity dangkan nei tam ve thailo wa in khom hi kanin hu theina hun tam berani ve a in khom nan kan manghal thin hostel ka thlen vele ka in thak zunga uru ti chulo mu hi la ni zan khan ing tiklai nge mu thil ka hrelo ka har chuan chu buruak chuata lo let bala zinga tangin ala thomi lo ni karing ka ti tu hrelo chu balcony a chuakin thanglama motor tlan chu ka thlir mai maya ka be selo dewin ka ti don nge karin rup ang nge in uhlu te chu ulian sangan alo thla le a anin bye nuwa hostel chung aron lut ta chawa min hu man ka hlau awangin pindana kalun ngal da ya kalua kan ti chuak dun reu mai hemi te pani hi
zanria ei don thleng chuan uru ti chu lamua ka ngai thalo chuan ka vakai tho ta topa ani to lo bokani a har theilok lo le nga la min ti mangang man viau alo har chu ka kwa ngal thlop ringota min ti mangang man alom ka ti chuan anuya zuri manam huama atho phangmel jong nen chuan mu nom takani lo in bola tur tuilum ka va onang o ka ti chuan bal min ti ni mo wang zet hian lo ti ya a har fim vek to a ka thoveng huai mai zuwa in hian mi te anga rui bung chi ni lova ngoi rengina in kara achat thla nok zel pon lama varui thin da ne ro ka shelo thung ain bol ka ngak le zeta chumin nuwa chokan ei ve ta chawa ai tam shan lawa azu inina pumala chia ne deuh te poni mai thei khatiang a in na sat kha trumdanga la nei ngai mi lova azo lo deuh poni mai thei ka ngai that lo na ti zual tur tingin choi kham no rei vok lawa luak ta bora min ti mangang te sin damdoi ko lai nei boxi lo ka damdoi zinga han pek mai tur chi ka hriat lo wangin kanu ka han zota luak dan na le pumpui chakna ka ne yang chu ka peve topa that pui sham te se tlema ziom deuh nu chuan ka in chum thei tangang lova urut zui ngei tum dei ro ka ti taringota chau mel deuh hian anuya kavan ti buai cheve ati ringota apoilo min ti buai lo nia ma se zu hi chu ngei tum ro ka ti le a min chang to loina mi ta ching zui da ya ati ngena takpo ka hrebik lo mishing puitling to china hi chuan pathian thu le thu thatin reng po hi in fa ve thin maila an ma nia thok tu omani lo chuan ti ngena om lo an thin lung kha kan thunun thei pe lam thil dai ni boxia an ma nia pathian na tho theina tur tong trai ani de top mai uru ti mut na bula chuan ka thu ve tarenga aron meng le to ei lo anun dan chu ka khong aya adu thlan na mani se he tianga om chan hi nei nge ka ring du athlang suala atang laklo ni tlatin ka ria akut chu chel pa in ka ril ro tho dan chuan ka cheta topa mit ka chinga ka ril ruin ka tong trai saka hetiang ti tur hian ka felfam kim bik lo zia ka hre chiang ma se heti lo deuh hi chuan om theiang ti rin na lian tak ka neya pathian in a hmangaya asiam tha thei ang ka ril ru chuan ka tong trai sak mol mola lalpa uru ti hinang ma hre lo thei lovin siam ro ti chu ka dil tam berani katana ka tong trai na poni fo thin kanun kong tin renga hian pathian hriat lo ka hlau bera pathian chuan min hrengreng don min hmangaya wangin keima ber hian ka hriat ve renga ngaya ama hrelo hun ka man ni chu ka tan top na ani mai nung chunga thi na tlukani don ka tong trai zo chuan ka munna ka let sana ka thinlunga pathian in thu tam takaron soizuin ka hria khovel engin ni eti thu hian menon chuzuya khovel eng kan ni ya kan eng chumi mit muina eng turani ti hi chumi zana tang chuan pathian in rong bol la turmin penin ka hria uru ti ompui reng du na lian tak ke ma lo oma pathian mela hu ma lo chu ka thla top lowang tin ril ru ka siam fel zui ta ni in rini tu kan ya pe lo deuh chungin class kal turin ka in siama shilong nom ti veo mai la kan in chu in rini apo class kal ngai zel hi ni school no pangte le hian khoi thak an kal ve vek zel tho sia ma se in rini takhi chu choma chung chau class an kal thina trumdanga chuan ati zia phian thowe dinale valte tenen kanin kople chota off period apo kanin zui ve zel to mi pa ve ven ni boxi kan mi zo pui dang te mai za na thin viawa ani chu mi pan nia an ngai to vak lo mai thei mase ka tan chuna dana danga me che te phei chu kan ming che ma boxi in veng rana omanga ya a ha thlang lek lek thin class ban vele KFC kalan rota ka nial na salutuk chu min tilui sot emoti mai turin kan hostel ka lut tur chu po hen min pot tanga country don che lo mole war zet hian an ti ya ka du bok lo ka ti chung point local mai te an ti thlata midain min en du hlom boxi ka zui ve taringota ka tumbura min la chai zel zuya kaloin nel ti lutuk chu poi ka ti hialani police bazar lama min kalpuya marba hap chunga KFC dora chon kan luta order an siam zungzunga min som luina saboka ka ti hek viawang cheu tin ka cha chewa an nuela za mai le ngal an tan chon eng thamani don lo ti ka hria an hausak zia ka hreve to tlat kan thil cha kan nga chung chon an uanga ar sa edu mi lo KFC du deuh ka hria sin chaw satui le edu mi lo chicken soup chaw e thei deuh po ka hria vok sa e thei lo saum he deuh po nomalom sa e ngai lo satui chom tui ti deuh po ka hria ti vel an fiam thu chu tum lo deuh deuhin ka lo nui puya an van sual thiam tak an ngei zong deuh chuni la an tong kam hangin min soi sa hne ngotin ka ring
kan order lo thlen fel nu chuan kan ei ngal zungzunga kami paza vak lo ten ni thowa ei moi vak po ka tum lo ka thi leidan pa ngai rengin ka eya kal du lo hle si kha ka ei tui phian le ngala mi fiam nan takan la mang zui avalte an seve chep la thelve tral ta che min lo ti ya ti dan tur min thrilang chon han ti lui chin vela kan hlimpui khermai mei cheno takkani lem lo tian hriat awangin min ti lui vak zela dora tra kan chu don chuan ka hoi kwal thuaka tum lo dewin ulian sanga ka hmunola mei che pakhat ne na lo chol ve ya a mei che la chu mel thazek le ngal ulu te ka ngai to chuak zoka sual viau ma se bum ani chu ka mei chet puini nangin ka phalbik lo ulian sanga te thla chu rukin ka lak saka ka ho lur mai a mei che ne join in holo ti hriat je thian an lain nui var le ngala ulu te ka thanat pui deuh tlatani kan u pakhatin a soi ka hre chuak zoka ko rana in mang deuh mi pa ho hi rukin an ler dunia ti kha ka hre chuak ani du mel ka ti ta hle bok ko ran mai ko ra mang mi tam takhin om ta veang dina le aval te ate chuan kan hostel thleng min thla an fel ve nup khop mai thu tak zetin lom thu ka hril ve tak nain fiam thuan la le zel box sia honal nal ro tin ka lu san ta maka an nui thom chu ka la hre phasham ulu te in balconia lekha lo zira ka hmu ro chon ulian sanga le mei che pakhat thla ka hmu ka tum zeta ase ka len rol ve na turnin ka hrelo le deuh sia engma po ka soitalo atulani chon ulian sanga zok ka chu chal ve mayang mei che fiam kual pe deuh mi pa hi ka ngeya ka lo ton ve to thil te ni na la ya ka mei chet pui te tan ka ding zelang ke kha chu ka van ne ya anem chi le lana chi ka ni lo hlawa ma se mei che then khat lana tak tak anom thina chu ho chu ka laina thin a chan che jok mei che ka ni tlang pui thin le ngala pathiani tu ka chon uhlu tu nen bok biakin lam kan pan dur le a kong la ka mel thiat mi pa pakhat ta muwa biakin lam pan ve tur thowania ma se ni chu bike in ani thung chu pa chon asom cross yo om ve si kan leng ting tang lo ati moi nai ve ang ti te ka lo ring ania ma se ka be se lo lutukin helmet chu khuma achuang ta thar mai min la bye zuya bana kan horo le donia atia an tlan liam thleng chuan ding chungin ka thlir top min kalsan chu poi ka ti poni lawa ka be se yang khan ti se chuang ro lo vocal ru ka ti thawang khatianga che kha ka ring lo lutuka ka ham hai zawani ber a khosak phung hian ni tin min la thong zat mai chu ni hi ka thian te panin lo la thlen lo wangin biang ko ta chuan ka lo nga ka uhlu te chu alo lu dai to ni ka ring mu torom to lo ka thian te chuan lo thleng mai thei si lo tana hun trap to si phone mai ka tumlai chuan ka bula u hriat pui lo kala ruat pui te zon chuan an lu dai to nia aron tia ka hoi lol mai trumdanga chomi lo ngak zia khani sia tu na taka min lu san chu ka lungoi lo rovio mai an lakal lo mo ka tia ka ti chuan anui sukringota tanda rarik zuita ka wangin man mo dewin ka luta u hriat pui po kharon lut zui ve ngalin ka hria ka thian te pani chu ka zong ru dewa an pol thut na ma beran lo thu diam to chuni in ti tawril ru deuh tak chung hian in khom bana po biak masak lo kan ril ru ngal ringota ulian sanga pa upa som lian an zirlai khai khoma kanin khom re yang reng hle ani hi chu kum upalam to niya athu soi tereng reng pui ya soi toi ngai lo athu soi tung chuan kanin khom re zia ma se soi thiama midang chu ka hrelo nain ke chuan kanin ngai lem lo kanu pa te zinga kumlama po upa berania au pat pui te ponan zainan ron berani bok ma se mela ru me ma anelom ka ring vak lo anu pui po chu tiang deuh thau chu ka ngai dan ani in khomban vele kha thian te pani chuan mi ron nai tangia ya biak in atangan chu don khan tlar nunga ka lo thu khamin muwa ka hoi son deuh mak khania ruat pui chuan in khom don lo mo kan ti ka long hak lo che ni kha van zia lo ati luaya anin thiam lo ti ka hria ma se ke po hi ka sual ve ya a thalom ka lo ti vel puata kalson mai ka tum chu anunin lu tei bok khani le pekang in khom don lo thu soin lu san tur chein min tia lo ma lo ti ngata u lu tei huan na wangin a mengrum le al to ati mo makkati wang chuan ki ti zui khera an lo bu ngat mai u lu tei reng po aril ro hian eng thil nge om thinang le ka ti bai ka min chuan san dai po ti to nak lain tun tum po hi mi pa ngai zia thlot lo ulian sanga wanga ka khongai ne te po kha re le ngal duak to du le lo in phat san mai te se chonhin khom ban nu po chuan kalong hak du tabik lova du le mi lo jong kwal ve to mai ro se kaum dan chu no pang che viau ma se ka thina rim ve tlat kaning tok to ni
ka kal hlok lai chuan ka hnunga tangin hon an ron pe tuara food peta ka kal reng sia hon ron pe kher ngai ka hriat lo nen rum deuin ka hoileta ulian sang alo nui vur mai ama china lani zuya malam ka hoile wata man mo deuh chuan ka pen zui le hlokloka ka zona ron thlen vele hona pele vakto pathiani ni wangin motor tam lova kong a ol zaw viau ai sak du lowin ka kal lui zela ma se ka zona ron thlen le ta ka chuan kalau thang che invek lama ka kal dona sinatia ka nial rang kher mai ai ka ti maka ka soitum ber ponilo ma se moi nai taka han phatvel kha ka thiam lawani a mela thu tak le viau to a hetiang ani hi chuan ka hlau tlat zel mak takani logal ro ati zui le a min mel le runa amit meng chuan min thuno na tum hle bokin ka hria ka kal theilom tin ka tang ve tlata cross lu chiang fek foka ti le ta ga chuan ka hlawa ka chuang taringot engma soiloi na tlan chuak zui nga la ami di panasi boro ka kham le lova ka tho chuak le hak thin motori ru yem ni ati chuan a teulo ka lo ti wata anui hak mai ra la tang kha chuan ka ngam ma ka ho boka ma se mai chana hian ka ti hlei theilo ka tri ru riau zel cross lu aron ti le hluaya ka lo en wata ka eilo wangche ati te ngota karil ru hi alo hravek mani le ka hmu chu ka peta kan hostel thleng wati la ka ti berani ka number in yema ti le ta ga chuan a teulo war zet hian ka lo ti le a ole a in min chang mai ro a teulo ti tongkam kha man fo ngai lo ati muka ka tra chuak deuh teuh to ishem aron ti le chuan ai ka lo ti ya min ron mel vut rol chuan ka lo in soi fia wata o ka hria ai ka ron ti zok takha chu i number ka nei lo ka lo ti zungzunga ka thin chu dup mai ani chuan KTP group atang khan ka number chu lo zong chuak la lian sang atin ka inda kha admin ka ni boka amalama khani humayang alo ti ya a number ka zon chan tu chu ka hre hau lo engwa ngot chuan mo ka ti ya ka zo dan chu chal tlai ti viau mai thei wa se ka poiti shan lo KFC kan kaltuma ka thenu nen kan thlai lo la ka meron thon don ya ati che chu ka sa chuak pup mai ka in hum ru tawa ka zak ti pe lamani minon nuya ka thenu nen khan thalak dun na chang kan lo hremi lova poeti thuron soya i thla min lak sakhak ka vathon chona lom don e maya ti le du a ka zak tak zet min ti za tum ve renge athu tak ti po hria thar kopin a melan dana panga ya ka ho kher mai ka tongam ve to lo shim hostel kan thleng che chu motor atang chon ka chuak ngal roka thalak chu theng hil chu o la ron ti shama lom thu po soilowin ka pen ngal loka ka sa huama ka khur ti boka heti ma za hi kala nei ngai lo pindan ka lu che chu khuma ka bok ngal thlopa engma ngai to lovin lu kham nor chon kan tre chiam ringota ka trap lo chawani urutin mi lo boi pui wata awm ve ti po ka lo ngai to reng lo ka trape mola ti zui zalo dewin kan ya ka zak lu tu ka ti te topa a chan min zola chuan ka soidu bok si lo ka zak tin ka awak waka anua phei chuan min nui taringotani zana ril ru boile zak ma kaum line uhlu te lo kala meron chuat chal ve ringot le ngala ka ham hai kher mai in khom bana ka lo nga lo wang khana ron thin rim phota anua ulian sangan min thla wang khan min lo chuat chal le boka engtin nge mo lo hriat reng chuni ulian sanga thanai man tangkai tumsu ilawum thar ve chawa soineu newi kaina satonia i zak lo e mai min ti deuh neka engber ngei buaina ka lo ti maka a thin rim lutuk chu a se chil leuh naka a khur ti bok rap thak ka van ti reuh tak uru ti po chana lo en topa eng buaina nge kan ne hre ve don der silawa a ham hai vewin karing ulian sanga hi du tiro min ti chuan du lawe ka ti dam thlapa cross lu za na chang i van thelo ve ze buai su ka hre thiam ve ka lo min thi ka ni kha chu wang ni lo ni voina po thla du min lo ho sana ti phiara ni lawe ka lo ti dam le thlapa ke chu ka suala chu tak to chuan ka ang ve hlok ngai lo dam thlapin ngeng ze thian mi ka ma chon thina chu tak chuan huat to ka tling thin viau bok chu tiang che chuan u hlu te po athin rim zual sau moti turina mela oma munom ti takin ke lo thlir thung ufak moi te pon min du sak veka an huat zia che she thiam ve te che in rol chikim ro pui si mi attention ni zong chara i felber lo ti hre ro min ti le a ufak moi hi soi ve te fo maya angai sang viau niang thingtlang kho kil khora tangin pha yain lo om ve a nun phung hre lo ni kha min ti le che chu kut ka tho lek ani wase mi pa ngai jok kani na lan hun tak tu nin ka hria kut ka thlak ta em lo uru ti lo in rol ve vat boka
lute kan pin dana boina ron siam su thil soi fel ngai omani chuan pa ngai takina soi thei khati zong ni lo khan a lo ti ve faka uru ti chu za ve deu niang thin rim hmai sen opopin thip je thian min mela ila she khopang tin min chu san ta shama kala hriat khop tur chu eng tak niang mo thin rim viawe ti lo chuan a chuak che chu uru ti nen kanin mela kan nui taringota ka chung changa thin rim chu thu shan a khuang zonga in en tleu hi chu ka du thak lo a hnu dewa uru ti chuan lutei chu hriat thiam ngai chi nia a sual ran lo ama hi a sial ve mo a lo ti a u hlutei na rel na sat thei nen a thlawang la hausak zoka hria se a hausak thawng emo a ha thlak thin khop mai ka ti chuan in buaina tak hre ve lo mai la i u hlutei kha i hre thiam ram don nia nakina a in thiam lo anga ngai damaron di le mayang che ati zuya ka soi zui pe to ri lo class bo apa nga in kan lakal ve zela ka le lama internal test kan nei dona din ale walte ati chuan an hu phur thon soi se ka keila chuan ngal je thian ka cover vek to a ka lo ti se ka an hu to katling thin viau han fiam thu hloi mai la poimo karin te chu ka hril ve boka atlem te lul nen tam tin an phuna ka thlit film sak le taringota heital hi chu zir kim ro chu ti lo chu exam na tan vakin ngai mayang ka ti zuya an fail ka hlaw ve boxi an zir thape boxi lo zir lo wa pass thei turang chi khan ni le chuang boxi lo wa bai hat lut lo chuan an ma ni fin na mangin an sang thiam don lo ti ka hre chiang ve emani ka fui ve na satte lul nen an ma ni zok chuan min fui let lau thunga nang chui zir pe ya I thiam thei boka sang dewin vorro I to par phei chuan kan chuang don te mai cheni o an lati zuya min du sak tak ti chu ka hria kan nui mai thung u hlui te nen kan lain be mu ma le talawa poi ka ti lo khopa hostel khata omna na chuin mu ni khuate om lo theilawa kan bathroom kaltur kan in to te hian min roll khuma chinga ka mu lo der fo ami je chu thing ka tia khongai thak ka ti boxi amol po ka ti to lo aril ru chiat thak ka ti mai ti sual nei ve mi lo ulian sanga po ka ngei pha leka min lo thla ta kher kha poi ni ka ngai tu chole ta ka chon ka zak thar le viau an thak lo lak ruk sak ti kha eng tin nge hriat ka rap ru tariau mai an thalak chu ka thon lo na sa a khamini khan ka delete ngal da ya kol reng po ka du lo atang kai lo ema internal te san nai to wangin zirna lama ka in sor binga dinale valte aten milo ti boy ve reng boka klasa an ngai thla thape lo boxi hria thiam lo an nga nen ka zai dam nei na tlin lo lek thin ani ma se tha takin an thiam lo te chu ka hril fia ve zela ka thian te ni nangin pa se tha takin ti se ka du an tai mak nei na tlin le lo thin ti mai lo chu hril fia ro chen nuam ve ang reng viau uru ti po zu in lo ina om ve le deuh wangwanga tun lai tak phei chu lekha zir ve na sa a an exam nei to wang te poni mai thei pindan khata om si hi kanin bekhat khopa kanin ngei lo wange ro ni haulo kan ti lak lo chon kan tui ve thei viawa lekha zir thape lo viawe ti lo hian a thluak ka tha a ka zir lai ka hria thiam lo te po min hril fia thiam thin zir thape pheisela chuan a bon khopang mole